voina kan thlir ho tur chu thian kan pahnih tual that tura poisan roi thin rova taka cha thin ataka an che dan ngei mai kan thlir ho don ani leinoi buk an ver ruk atang chuan a ron zuang chhuaka a hmuh masak ber chu an that ngal ringot mai a tichuan a thah tur dang te awmna tur en turin tower ah chuan an lawn chho a an awmna tur awm ang te chu an melh kual vel a tichuan tower atang chuan a chhuk leh a an net a that lutuk lo awang chuan a tang deuh chuih chuih a a kal loh na tur turah te chuan a kal a tichuan an kal chun zawm zela thawm ri a hre deuh a thawm ri a hret a muang changin a kal a thawm dim thei ang berin a kal a tichuan mi pakhat a hmu leh ta that leh ta tichuan a thah zawk hnu chuan a biru leh nghal a security chuan ruang chu rawn hmuhin alarm chu a ti ri a meeting an ko nghal a a that tupa chu meeting na vek chuan an tel ve leh a tu thah nge khawiah nge an thah tih te an zawt ve leh zawk zamah a tichuan meeting an nei zawh hnu chuan thah tur dang zawng chuan a kal leh a thah tur dang chu hmu leh ta muang changin thawm dim thei ang ber chuan a kal a hnung lam atang chuan kha misual thattu chu hmu ta em khawih nge awm a tih pat chuan an kawng chuan herh bung leh ta hmiah mai a tichuan a thah zawk hnu chuan rim te thisen rim te nam lo nan in phuh faina in tih faina ah chuan in ti fai a an leinhnuai buk ver ruk ah bawk chuan a biru leh a an nghak deuh vang a misual thah tur chu misual boss pa ber nen mi pathum pali ven an lo awm tih a hriat a a zawng kual a a beidawng lek lek tawh a hnuah chuan laboratory lampan chuan a kal phei leh ta a tumah a la hmu chuang lo thawm ri a hre deuh a tumah lem chu la hmu lova thawm ri a hre leh ta thah a tum lai tak chuan thawm dang a hriat avangin that ta lem lo chuan computer a security camera te chu an en kual vel a tichuan an pahnih an awm dun reng avang chuan ti hian an zawt ta ringawt a kan zingah hian tual thattu an awm chiang mai kan kim tawh lo en kual ve chin to u ti ta ringawt mai a tichuan in tih faina room ah te chuan chhuan lam sem a in ti fai leh a mal te te a thah an ngaih avangin a fal a thah an ngaih avangin an awm dun tlat chuan an man chhuah dawn ani tih a hriat a tichuan thah a tum leh lai tak chuan a kal san hman a rc te chu an en ang leh lawp lawp a chuan a thah tumpa chu a um zui leh ta a la that lawk lo chuan thlamuang tak a awm tirin tower ah te chuan an lawn chho leh a tichuan a thlamuang ta maw tih a zawi muang a kalin a hnung lam atangin a kawng chu a herh bung leh ta a thah dan lai thah dan pangai pawh ni lo ang kawng a herh bung hmiah mai ni khi a ru lang hawl mai ni tichuan boss ber leh boss ber dawt tu chiah thah tur kan awm tawh ta tih a hriat a boss ber chu a awmna pilril deuh hlek a kal tlang thei dawn lo tih a hriat vang boss ber dawt tu awmna chu security camera computer atang chuan an en a awmna chu hmu ta chuan a awmna lampan chuan thawm dim thei ang ber chuan a kal a muang changin a kal a a kawngah chuan a herh bung leh ta hmiah mai boss ber chiah thah tur awm tawh tih a hriat chuan a rilru ah thil dang deih a rawn lang ta mai a thianpa chu hekta se boss ber misual a thah tur chuanin a thianpa chu that zawk ta se la a thianpa pawisa chan tur zawng zawng chu a man chang ta se a hosak leh zual phah dawn tih a hre reng mai a chuvang chuan a thianpa chu boss bulah chuan hek a tum ta a a rukin a boss chu a phone ta a tihian boss bulah chuan a sawi a boss tual tattu a hre chhuak tawh sin i rin lo deuh aniang tuna i bula awm nangmah i personal security kha ni sin in veng fur hle ang che tiin boss ber chu a phone ta a heti a phone theihna chan hi a thianpa nen hian he geng member ah hian spy angin a rukin an vai that turin
atira khan an lut ani a tichuan boss ber chuan phone call adan zawn hu chuan a hmel leh awm dan chu dang lam ta vek mai a meeting a ko nghal a an pathum chuan a inhnial bap bap a boss ber chuan a personal security chu a ring hlel bur tawh mai a tichuan rote a han rel zung zung a boss ber chuan thu a ti tlut a a personal security chu a nung chungin a sit tuiah paih thla ta ani thun thu atanga kan zir chhuah chu engmah kan zir chhuak lo ani ka channel hi milo subscribe sak turin zawai ka nge nga la chu